tuntruma kan soitur chu Major Armstrong a chanchin ani a ama hisa pachal ni in indona a po mishat khokheng ani a ukil ani nge Armstrong hi kumsang khat zariat somsaria Newton abota chung kore thei taka tanga lo piang ani a ama hi lekha thiam thei tak ni in Cambridge University atangin law azir chuaka kumsang khat zariat somkua panga a ukil na athoktrana ahnama saber chu anma ni khuwa Newton abota athoka hun engemaw chena tho hnuwa Liverpool a inson le ta a kumsang khat zakua paruka hai khuwa a inson le a heta hian tho puite nein a in khol chhowe beka a tho pui pa chu aboral ta ka wangin an sum don na chu amana ro chun ta a asum don na chu atluang chho hle a sum le pai po a hai lut na sa hle chutia asum don na te alo hlok chho tak nu chuan nu pui nei zai a rel ve ta a an kho hlui Newton abotami a thian hlui nen in nein England le Wales in ri na phai ruama in pakhat lu in an kho save a hun rei takanin nei hnuwa fa an nei ve ta a Armstrong chuan huan en kol lam chu nuam ati thei em a huana tau ve pangpar chikhat chu ti rem tumin ma alana sa hle a chumi pangpar ti rem tur chuan lekhabulam po aron na sa a chuta tang chuan ati rem thei dan tur a hmu chuak ta a tur pakhat hmu chuakin chu tur chu chung pangpar ho bula chuan a phum thina chu chuan pangpar asuat du em te chu ati hlum ta zela chunga huan en kol pa chuan asum don na po chu a chhun zom renga asum don na hmun bul loka chuan ukil ve tho Mr Griffiths chuan office aron hong ve a Mr Griffiths chu Wales mi ni in tuna Armstrong te omna kholun ani a mase Armstrong chu mikhual chanchang jok ni ma se pan tu anga jok zelani kumsang khat zakua som palia indo pui pakhat na lo chu khan Armstrong chu sipai alo ni to awangin captain hmun lua tura ko ani a chumi hnuwa Major akai sang le a chumi hnuwa chuan French an son ta a UK a kir le in ahma a om na thina chuan asum don na bok chu aron buai pui le ta a asum don na po athang chho le ta zela chuti lai chuan a then oma sum don na din ve Mr Griffiths chuan tlak chiat lam apan ve thunga chu chuan Armstrong chu asum don na azau thei na hun rem chang apeta hlau thunga Armstrong chuan Mr Griffiths chu tho dun pui turin asom ta a mase Mr Griffiths chuan du lovin Martin nen chuan an thok dun ta zoka mase kumsang khat zakua somhnia chuan Mr Griffiths chu aboral ta a Martina kuta chuan an sum don na zong chu a om ta veka Armstrong chu palian lem lo takani a anupui hi mikhir ve takani awangin apasal fanau te en kol na po a khau thek thok le a Armstrong a po chuan meizial azuk don po in room pakhata chau azu thei ni in an soya zu a in don po in hun binein a in a phal sak chau thin kumsang khat zakua somhni mei thla atanga February sang khat zakua somhni pakhat in kara chuan napoimo khoin Armstrong chu London lama a khosa a chumi hmuna chuan sipaya atran laia abial nu hlui nen chuan anin tong le a afa te ma khuwa angaya wangin akal san le ta zoka August sang khat zakua somhni alo her chua chuan Armstrong anu pui chu nat na sang in atlak buaka ril rubuai thlengin a nei ta a Gloucester ami ada khom na da anita a kumsang khat zakua somhni pakhat January thla an nu pa a an dil angin anu pui chu in lama en kol zom turin an chua ta a chumi hnu chuan Armstrong chuan lo tur chu a lei khol le tran ta a chumi a leina chu Martina Puzon Davis te dor alo ni a chutia a lei khol thin hnu rei vak lawa chuan Armstrong anu pui chu aboral ta a ama en kol tu doctor chuan a thi chana chuan lunglam that lo wang ni in a soya a thi atanga nithum hnuwa an phum ta a mase Armstrong chu min zirmi tak ani awangin anupui boral po chu langlo khopin afa tele asum don na a en kol ni mase Armstrong chu min zirmi takani awangin anupui boral po chu langlo khopin afa tele asum don na chu a en kol ni a
Armstrong po chu malampan zelin an khua a Clerk of Justice a akai sang le ta a chuti lai chuan Martin a hne na tanga a leiba nei te chu Martin chuan rul turin a lo norve sek boka chumi hnu dewa chuan tu ti hriat lo hne na tangin Martin te chuan chocolate an donga Martin chuan tlem te a ei bok Martin te chung kwa chuan choi khom an huai hota chuta an mi khwal pakhat chu dam loin a thil e atang chuan tur chikhat Armstrong a tur man thin ang chu an muta a ma se chumi hnuwa chuan Armstrong le Martin te in car leiba awanga chheta chu aron thale thuta in po hmel le in huat hmel lo tak chuan an in bele theita ani ni kha chu Armstrong chuan Martin chu thingpui in turin a soma an in kom chung zong chuan an leiba chungchang po engma an soi chuak lowa chutia Martin a ho hnu tlai lama chuan Martin chu adam lo tran tha a Armstrong anu pui enkol tu tho chu Martin a enkol tur chuan an kota a doctor lo thlen chuan Martin a mar phu chu arang hle a khosik sang tak nein adin mun a thawak lo ti a hria doctor chuan ni tin tloin a enkol renga ma se Martin chu azia om thei chuang lo doctor chuan Martin a zun chu en dik turin damdoi ina a peta a chu azun an te satang chuan a taksa a tura om ti an hreta a doctor chuan adam doi cho a chu tiang lam a om a hriat si lo awangin Martin a chu a thil ei chungchang te chu a zot ta a an nupui le an chia hlo nen chuan chhun cho an ei ho thu a soya ma se an nupui le an chia hlo te chuan nat na chu an nei ve tlat lo doctor chuan Armstrong an nupui le Martin a nat na chu in an na tak nei chuan a hreta a doctor chuan Armstrong an nupui mi a omna a omna te chu an va pe popta a Armstrong an nupui dam lo na a chuan rin hlel an lo nei ve tho awangin doctor chu angaya thata lo hle a engemaw tak om tlata a hriat awangin London lama thu nei tu te lam chu be popin Armstrong an nupui thina chungchanga investigation nei turin awangen ta a ma se investigation chu film khur taka kalpui angai ti an hria a achan chu engma fin fia na an la nei lo wang ani detective le police inspector pakhat chu Armstrong ate khu a chuan an local ta a doctor le Martin ate nu pa le Davis ate chu film khur turin an hril bok kumsang kha zakwa somni pakhat Christmas lai ani a Armstrong a chuan Martin ate nu pa chu thingpui in turin a som cham chi a ma se Martin chuan a lo hnial fi thla thak thaka akum le sang kha zakwa somni pahni January ni hia chuan Armstrong anu pui ruang chu endik tura phorle ani a chu anjir chian na chuan Armstrong a tur man thin chu anu pui ruanga po mu ani le ta a January ni somalo thlen chuan Armstrong a chu anu pui tha thu buaya rin hlel ni in man ani ta a Gloucester tan ina da ni in trial nei turin kota hruai thin ani a Armstrong anu pui thi na chungchang ngai tu atran ni in Armstrong a ukil chuan Armstrong a tha nilovin ama le ama in tha tum ni in thu asoya Armstrong anu pui ukil lam chuan Armstrong anu pui chu a thi don lai vel chuan chet po che thei to lo le boi pui ngai ani thu an soi ve boka chuti chuan Armstrong a case chu chinfel hlei thei lowa a om reng hnuwa case chungai tu that le ani a fin fiana mu mal engma ala om chuang lo na chungin court chuan thiam lo zo ka ngain Armstrong a chu tual tha thu buai a siam sakta a mei ni somthum pakhat sang kha zakwa somni pahnia khai hlum tura achung thu rel sak ani ta thawani Armstrong chu a thi don ni thlengin tual that tu ani le ni lo fin fia ani ta chuang lowa Armstrong po in ti sual anei lo thu ala soi ve reng bok ti chuan kumsang khat zakwa somni pahni mei ni somthum pakhata chuan Armstrong chu khai hlum ani ta a thi atanga voin ni thlengin fin fiana engma mu ala ni chuang lowa Armstrong a thi na hian voin ni thlengin in nial na tam tak ala chok chuak reng ani Armstrong a chanchin ngai thatu ten kan lo ngai tu zomatan pakhat na Armstrong khan anupui kha a tha du tak tak in ringem thadu tak tak lo ni ta se enge a tha chan ni ang pahni na
Martin khan asum donna a elpui ber atluk theilo ani awang khan Armstrong chunga khatiang thil kha ati du mai in ringem pathumna Armstrong kha athiam lo na an muchuak mi lo chunga an khai hlum ta tho kha tu emorua man na vek ani in ringem